Saw feh haw rawn haw mek a nih saw. Aw hello hello vawiin hi ni 17 tau tha a ni a hei thlir tute in lo dam maw tunlai chu ka reh khawp mai a hei lo lampang pawh kan ti leh thei tur a ngai ila hei tunah hian phulen lo tura ka awm mek a ni khuta khaw bag te. An lo zar a thenkhatin thlam an sa zo zel bawk a tui riza a ral ah te pawh an nei a hei tui riza lui dung ho a mawng lampang ah khan an nei hlawm a ni kumin chu hei phulen lo a nuam dawn khawp mai kan piah sawnin kham mawi deuh mai a awm a saw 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 sangler kham kha a ni a mawm rang tlang hnuai lampangah. Kham pangperah khan i kumah khan kan nei a hei he lampangah tui zal ram lampang khan kan insawn a kumin chu hei phulen lo kumin an lo neih tur ho a ni a khu thenkhat chuanin ahh thlam te pawh an sa zo tawh a khu khu ti vel khu kan ni a khutah te khu khu thlam khu nawm hmel khawp mai a hmunah te pawh kan la kal ang a kan en zel turah ngai ang video in lo dam maw hei tun tum atan chuanin. Ah phu len lo kan fang kual leh tawh dawn ni ti leh tak tak tawh teng aw. Aw heta te hi hei lo an lo nei hlawm a chuan an thlam ah hian ka kal hman lo nga thlam fan ang tak tak kha chu kan ti hman dawn lo a hei kawngpui dung atangin ka la kual a khutah te pawh khuan motor kawng a kal tlang a ni khu khulai vel khu nuam dawn khawp mai khu tlai lampang boruak. A nuam bawk a, lui a hnai bawk a hei a piah tlang hi nachin a kan sawi tawh sang ler kham kha a ni a he lampangah hian hei motor kawngpui in a tan tlang a khi lampangah te pawh khian khi lo an nei chho vek a ni balhla hmun mual kan tih zawng zawng ah te khan kumin chu an bawh khat vek a chu lo ah chuanin ah tunah hi chuan kan ti zuai zuai ang a thenkhat hian sawhthing an ling leh tan ta khaw khut a sawhthing bag a lo awm bawk a thenkhat in an hralh mek bawk a chutiang vel te chu kan ni a mawm rang kham pawh a mawi ngaiin a mawi leh ta vut vut khawp mai te tih la khi ngali tih te a lang a chhum thal ro mai a zing chuai mai a ni khi hi tak hi mawm rang tlang mawm rang kham tauh lawt lai tak sahmula tual kan tih thin kha a ni a tunah hianin hei kan phei zel ang kan hma lampangah hian kan thlir ho zel ang aw saw sawhthing an lo la ling bawk a pu valte a nia saw ehh a neih that hmel khawp mai saw a ramah hi kang tha hrim hrim a helai vel hi a dum thap mai a ni han en ula khilai mi khi thlam a nia khi lampang chhak lama pawh khi an la nei zel a thenkhat a rawn la haw thla zel a khi chhak lampang khi chu kan kal hman lo ang a rem chiah lo a keipawh hei mi huan leh thlam hi ka la hre lutuk lo a ah thil zawh chawp zel a ngai dawn a kumin phu len lo lampang an lo thar tur hi ka hre lutuk lo ka la sawi thei mai lo a ni khilai thlam te pawh khaw tute tute thlam nge a ni tih ka la hre lo chutiang vel chu kan ni. Ih khu thlam pahnih ding khu si hruai te ho te parema te ho te an nia ahh a bula mi khu ka hre chiah lo bawk a khulai khuanin pick up a awm a khu ahh an inghak a nih khu feh haw ho tur tikhuanin ho ho in an inghak a he lampang ahh a thlang lampang ho hi thianin motor kawng a lut vek bawk a a zia khawp mai an ram a tha bawk a nuam khawp ang hei. Chhunah khua a lum a, tlai lampang leh zing kar lampang boruak a nuam em em mai a ni helai hmunah chuan tlai lampang hi nuam mah zawk ang tunah phei chuan hnathawh nan a nuam khawp mai. Hei han en ula a inchap leh ut mai a ni kan hma lamah hian tunah hian hei helaiah pawh hian sawhthing an lo ling a hei an linna hnu nia heta hi kan awm a ni hei. Hei mawi khawp mai saw ni in a rawn chhun a nih saw a paw chei chuai a hmu har rih khawp mai tunah chuan. Hei hi tu lo nge ka hre leh ta miah lo a hei a nei tha khawp mai khu pawh khu. Saw lampanga pawh saw sawn lo vat eng duai mai a saw a kang tha khawp mai a theih chin chin kan ti lo ang. Khaw u ziaka te lo an lei let chhakah pickup a rawn chho mek a khaw. Aw helai ah hian hei khan daih lui kan pawh phei tep a helai ngil hi a tha khawp mai a han en ula hei a sir velah hian pangpar chanchin bawk sawi lei la nikuma ih len par kan tih mai tuikuk par ah kha a chi kan theh vek a ni sawtah an kal tawhna atang khanin. Tihianin hlo tur kan kap bawk a kan sam bawk a kum tluan a enkawl a ngaih hmel a ni kum aia let a ah a hmun pawh zau zawk a tih kha ni kum kha chu ah lo sir vel an lo theh mai mai kha mi lar kha ania kum inah chuan sawtah kan tan tir atang khan kan theh phei a hei heng lai pawh hian kan theh khat vek mai a khan daih lui kha ania tihianin mawm rang te nen a view point a rem thei em em dawn a ni. Hmu nuam dawn bar thla rawn eng a pangpar nen helai chu rawn kal chak leh ngei ngei dawn tih ka hria tluang taka rawn par te nih chuanin chungte chu kan hma lakna nia ka rawn zep tel ve duh duah duh nih chu hei a hmuhnawm chho dawn a hmuhnawm tulh tulh dawn ka video hi lo en ula tikhanin ah in thut hmun atang khanin lo thlir bawk ula kan hma lamah kan kal leh phawt ang aw heng lai te pawh hi hei. Lo neitu te an ti tha khawp mai a kumin chu kawng dung a lo nei ho hianin ah pangpar chi chu kan lo zawn a mi chu kan lo enkawl ange kan inhuam alawm an ti zel mai a hei an ni zarah a hlawhtling tur ah ngai ila pangpar hmun te pawh heng lai hmun te pawh hi a rem em em mai a ni hei han en ula hei kawng kual lai takah hian a rem zel mai a hei. Ni tla tur nen khi lampang kham a rawn lang bawk ang a. A hmuhnawm dawn em em mai a ni chutih rualin a hna hi hau tak a hei mi tlawmngai zual ten an din a tih hianin kumin chu hma lakna zau zawk a kalpui tum mek a ni a chungte pawh chu kan sawi lang lo theilo a lo fan chuanin kan thlangah hianin thlam nuam deuh mai a lo awm a an zuk dak lawk ang eee thlam pawh zau thlam stay ni awm tak tur a ni hei behlawi zamna tur nge enge helaia siam hi. Thlang lampang lo hi tute lo nge ka la hre lo a ah video leh pekah chuan an thlam ho hi rawn hriat ka tum bawk anga tikhanin an chhungte thlam a nih hi tiangin rawn comment anga tikhan saw lai saw u ziaka te lei leh zawt ah khanin tui khuah a awm bawk a saw a nawm hmel khawp mai thlang lampang huan lo a la awm zel a khu thlang lampang deuh hlir kan focus a hei a thlang lampanga lui luang khu tui ri za lui kha a ni a hei. Ti hian han thlir ula tui ri za lui chu he ti hian a luang a he ti hian sawt atang sawn ni kum lo hlui te kha a ni a hei kuminah chuanin thlang leh chhak nen kan bawh vek a zo lampang hi tlem te in an nei bawk a zo lampang te pawh kan dam a nih chuan fan leh te pawh kan tum ang khi khi ta te khian chho a hei chhak tlang dung zawng zawng hian bawh vek mai a ni khi lampang te pawh khi zo lampang te pawh thenkhat in an la vat a. Ahh a hmuhnawm khawp mai boruak tlai lampang boruak a nuam bawk a kan thla kawng kawng thlang a thlam ah hian kan kal dawn hei min lo hrethiam ula a hritlang a tam khawp mai tunlai chu a hmun hma kan en ang an thlam ahh thlir pawh khaw hawi pawh nuam dawn a nih hi helai thlam chu. Rin loh deuh maiin truck lian ke 12 nei kha hei a lo zal kan ti dawn nge a lo mu ruah mai a saw helai hi Puma ruat a te Zorin a te lo a nia saw an lo zawnah hianin hmanni zanah khimi kawngpui atang khianin a lum thla van duai thlak viau nangin nunna cham an awm lo a hei. Truck neitute an lainat awm khawp mai khu tikhuanin accident a helaiah hianin an van duai van nei a nih ber chu tumah na em em kha an awm lo a helai hmun hi awih khawp mai a helai kawng dung reh reh hi hmun awih deuh vek mai a nia lirthei khalh tute pawh fimkhur lehzual a ngai khawp mai hemi kawng phei hi nuam sia tlan a nuam sia. Tiha kan sawi tel duh a ni. Truck accident kan tih kha ania khu. A chhe hneh khawp mai. Hetah kawngpui helai atang hian a lum thlan van nei khawp mai phuai buang lampang atanga rawn chhuk khi a nih hmel a hei tah lianna pawh helai hian parapet a awm a a su hek thla hawk mai a hei helai hian driver a muhil ni awm tak a ni chung vel chu ni thi an awm lo a hliam na lutuk pawh an awm lo bawk a an van nei khawp mai. Kawng a tha sia te bawk sia lampang hi chu fimkhur ngai em em mai a ni umm thlam ah an lut chin ang hei thlam hi kailawn pawh nuam khawp mai hei varanda pawh eee phullen thlam chu kan hmung a. A sial thin em em chu hei inbualna an dah thlap zel mai ni tangkai em em mai thlam ah hian thian a inbual ang a hei chuanin a zau hem hem bawk a hei a luhka pawh a nuam bawk a chhung hi e hawn a har deuh maithei ti lang lawk ang khu. Eee chhung pawh khu bungrua pawh an dah lut vek tawh helai hi an nam puk a riahna tur maw Albert an au au room a tia au au room ti ve lo mai la an riahna tur helai hi hawi thaw ve na tur lei ka pui te tih lah a fung em aw ka hre lo a a nuam khawp mai an thlam hi kawng hnaih ah a awm a hei kumin chu mikhual tan pawh thlam stay kha a rem dawn a ni. Hei chhak hi kawngpui mai kha a nia kawng dung zuiin thlam an nei deuh vek mai a ah thlam stay atan pawh kum tawpah chuan a hman theih ang a hemi saw lai kan hmuh lai saw nikuma len par hmun kan tih kha a nia saw chul a nia thenkhat chuan thlam an la hriat lo bawk a sawlai phei chu a mawi lai ber kha a nia. Sawng lampangah pawh sawn pangpar kha kan va buaipui leh a chi te kha an va theh a kan va tifai bawk a khian a phei zel ang a sawt atang sawn hetah na china kan kal tir atang khan kawng dung zel a hmuh nawm dawn em em mai a ni tih kha kan sawi duh a ni thlir tu te tunlai kan reh khawp mai a hei phulen zau tuiri za zau in hmuh chak ka ring tawh sia thlam neitu te erawh ka la hre lo. Min lo hrethiam ula, tunah chuanin kawng thlang lampang hlir ka la focus a, chung lampangah te pawh kan la kal zel ang, kan kal chhuak leh vek ang kan dang a kan dam a Pathian rem a ti nih chuanin hei thlanga te pawh khu thlam rel lai te a lo la awm a, khutah te pawh khu khu heta hi thlam a awm bawk a, e nuam dawn dup dup e. A mual awm dan atang hian in hrethiam mai nga hei khita te pawh khi balhla hmun mual te kha ania khi lo an la nei a chhak lampang phei chu hawi a nuam ngawt ang khi khita te pawh khi an la hal a ni cha an la hal a nih khi khita te pawh khi cha hal nan a ni khua khawp mai. Aw helai kawng kual hi. Pangpar chi vel hei derhken a rawn thiak der tawh mai a a mawi dawn khawp mai a view hi helai hi a mawi tura ka rin a nia tih mai ang a view point tha tur laia ka rin pangpar kan sawi kai lo thei lo a pangpar hmun ah enfiah pah leh kan thlai ka tih kan hlo tur kah te thawk tha em en pa kal ka nia a hmun rem tur ang kha hei. Tlai lampang boruak nen phei chuan thlasik a rawn niang a eee mawi leh dawn nia aw khu lampang kawr bulah te khuan khu lo an lo nei a an thlam chhuahsan chiah kha a ni bawk a ni saw saw aw hei helai thlam hi pu ramte thlam niin ka hria a hei thlam pawh a nei zau dawn khawp mai thlam stay tur remchang veng vawng khawp mai hei. Lampang zau thlang lampang pawh a nuam a hmun pawh hahdam tunah dar nga leh minute 20 vel a ni tawh a tlai lampang hei khua la eng tha tlai hnathawh hi a nuam phian in ka ring chhunah khua lum lutuk a tlai lampang leh zing lampang hnathawh a nuam viau in ka ring a chhak mual hi huan nghet a awm bawk a khi khi lampang hian lo la inzar pharh duai mai a khi ahh khi lampang te pawh kan la kal zel ang helai atang hian an chho a hei. Heta tang hian thian Aw helai thlam hi ka hre lo a hei saw a piah ami saw Pu Chhana te kuari thlam kha ania Pu Biakthanga te Pu Biakthanga khi takhi thlam a la awm chho zel mai a khi lampang khi la nei chho zel a ni hei kawng chhak lamah kan chho a ih thlam pawn nei tha hlawm khawp mai hmuh nawm khawp mai kumin kan khaw lo thlam chu thlam sak in uluk khawp mai a fel fai tharh mai a tuna kan awmna te pawh hi hei a nuam khawp mai an thlam sak hi hei hahdam thlak a ban vel te hian en ula hei a dik thlarh thlarh mai a ni chung te hi. Inthiarna pawh a dak nalh khawp mai saw office te nau zawk a nih saw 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 eee hahdam thlak buh chin la thlak loh a sawhthing an ling a thenkhatin thenkhatin hei cha te an la hal zel a tikhan kumin chu a hring dep dup turah beisei ang aw kumin lo chu hmuhnawm turah ngai ang. Hei thlam neitu te ka hre leh tawh lo helai lo nei te hi buaithlak thin a ni e scan a tlawh tih kha lo hriang cheu aw in hmuh nih chuan hei ka tlawh ve a nia kan thlam hi rawn tlawh lo a kan lo i rawn kal lo a te kha in ti leh ang e ka tlawh ngei a ni kan la kal zel ang helai hianin thing an lo dawh a. Sedai bawng dai sedai te kan tia bawng dai a ni lo a hei hi hei thing dawh kai a nia ko pangah khan an rem hre khawp mai hei an chho zel ang khi lampangah pawh khian lo a la awm zel a phulen hi kan van nei khawp mai a hei motor a tlang zel mai a lo tinah hianin a hahdam thlak em em mai a ni lam hla deuh pawh nei tan pawn a lehlan zung zung thei a hei hengah pawh hian pick up service a kal reng mai a ni tihian an full daih zel mai a ni kal lampang leh haw lampang hi. Ramte khuan kham a nei zau khawp mai pu Ramte khuan khu a hmuh nawm dawn a ni chhak hi kawngpui a nia kawngpui hei main road chu lampangah kan chho a hei chu kawng hlui a nih duh hmel khawp mai. Kawngpui chhak daih ah kan awm tawh tunah hian kan chho zel a a theih chin chin kan en ang thlam ho hi khua thim tep tawh tunah hian thaw lian duh hle mai kawngpui reng an chho chhak tawh khawp mai hei hei hi thlam a lo awm a chak pawh la thar hlawm e khu vawiin a luh kau hun ta a nih ka ring dapin a la thar em mai khu an la hal lo an la ti fel lo. An do ve thlap a khu chu kawngkhar hlui an ring a tute thlam nge ka hre leh chuang miah lo a hei chhak lampangah kawngpui chhak daih kan awm a balhla hmun balhla hmun mual lampangah khanin hei hi huan nghet ni awm tak a ni kan chhak ami hi thim deuh tawh a khi office nge bag te Kan tei lut lawk ang. Chhunah ni sa lutuk a hman chiah lo a tlaiah ka kal a hei aa fan haw e tih loh chuan a boruak a nuam tawk chauh zawk a nih hi a boruak hi hawi thaw ven nan leh a boruak a tha lo hei kan awmna hi eee nuam dawn khawp mai a an thlam chu thli dawng khawp mai thapui rang tlai deuh tawh a pawt chuk mai a ni hi. Thlam a ka thu thah dam veng veng hnuin hei haw zai kan rel mai ang a tun tum atan chuan kan video kha tih zawng kha ni mai se ka video te min rawn thlir sak ula. A en lo te pawh min lo en sak zel turin inkhawngaihna ka rawn ngen a ni. He lampang lo hi hmuhnawm leh dawn a, next a lehpek video ah chuanin ai hmuhnawm zawk leh a zau zawk fan kan tum ang a, kan rawn let leh vat ang aw thlirtute in zavaiin bye bye phawt ule. Thlam ah an lut chin ang hei thlam hi kailawn pawh nuam khawp mai hei varanda pawh eee phullen thlam chu kan hmung a a sial thin na em em chu hei inbualna an dah thlap zel mai a ni tangkai em em a ni thlam ah hian thian a inbual ang a hei chuanin a zau hem hem bawk a hei a luhka pawh a nuam bawk a a chhung hi e hawn a har deuh maithei ti lang lawk ang khu. Eh chhung pawh khu bungrua pawh an dah lut vek tawh helai hi an nam puk a riahna tur maw Albert an au au room a tia au au room ti ve lo mai la an riahna tur helai hi hawi thaw ve na tur lei ka pui te ti ila a fung em aw ka hre lo a a nuam khawp mai an thlam hi kawng hnaih ah a awm a hei kumin chu mikhual tan pawh thlam stay kha a rem dawn a ni. Hei chhak hi kawngpui mai kha a nia kawng dung zuiin thlam an nei deuh vek mai a ah thlam stay atan pawh kum tawpah chuan a hman thei ang a hemi saw lai kan hmuh lai saw nikuma len par hmun kan tih kha a nia saw chul a nia thenkhat chuan thlam an la hriat lo bawk a sawlai phei saw a mawi lai ber kha a nia. Sawng lampangah pawh sawn pangpar kha kan va buaipui leh a chi te kha an va theh a kan va tifai bawk a khian a phei zel ang a sawt atang sawn hetah an chin a kan kal tir atang khan kawng dung zel a hmuh nawm dawn em em mai a ni tih kha kan sawi duh a ni thlir tu te tunlai kan reh khawp mai a hei phulen zau tuiri za zau in hmuh chak ka ring tawh sia thlam neitu te erawh ka la hre lo. Min lo hrethiam ula tunah chuanin kawng thlang lampang hlir ka la focus a chung lampangah te pawh kan la kal zel ang kan kal chhuak leh vek ang kan dang a kan dam a Pathian rem a ti nih chuanin hei thlanga te pawh khu thlam rel lai te a lo la awm a khutah te pawh khu khu hetah hi thlam a awm bawk a e nuam dawn dup dup e. A mual awm dan atang hian in hrethiam mai nga hei khita te pawh khi balhla hmun mual te kha ania khi lo an la nei a chhak lampang phei chu hawi a nuam ngawt ang khi khita te pawh khi an la hal a ni cha an la hal a nih khi khita te pawh khi cha hal nan a ni khua khawp mai hei truck accident kan tih kha ania khu a chhe hneh khawp mai. Hetah kawngpui helai atang hian a lum thlan van nei khawp mai phuai buang lampang atanga rawn chhuk khi a nih hmel a hei tah liamna pawh helaiah hian parapet a awm a a su hek thla hawk mai a hei helaiah hian driver a muhil ni awm tak a ni chung vel chu ni thi an awm lo a hliam na lutuk pawh an awm lo bawk a an van nei khawp mai. Kawng a tha sia te bawk sia lampang hi chu fimkhur ngai em em mai a ni bye bye hei lo ka fang leh tawh hei pu pa kawng ah kan pu khawlai hian lo i nei a kum inah e chak lampang ka kal hman lo kawng thlang lampang hi ka en kual a kinah a rawn la feng a tiraw a nuam dawn khawp mai thlam pawh dup dup inah aw bye u aw helai kawng kual hi. Pangpar chi vel hei derhken a rawn thiak der tawh mai a a mawi dawn khawp mai a view hi helai hi a mawi tura ka rin a nia ti mai ang a view point tha tur lai a ka rin pangpar kan sawi kai lo thei lo a pangpar hmun ah enfiah pah leh kan thlai ka tih kan hlo tur kah te thawk tha em tih en pa kal ka nia a hmun rem tur ang kha hei. Tlai lampang boruak nen phei chuan thlasik a rawn niang a eee mawi leh dawn nia aw khu lampang kawr bulah te khuan khu lo an lo nei a an thlam chhuahsan chiah kha a ni bawk a ni saw saw aw hei helai thlam hi. Pu Ramte thlam niin ka hria a hei thlam pawh nei zau dawn khawp mai thlam stay tur remchang veng vawng khawp mai hei lampang zau thlang lampang pawh a nuam a hmun pawh hahdam tunah dar nga leh minute 20 vel a ni tawh a tlai lampang hei khual a eng tha tlai hnathawh hi a nuam phianin ka ring chhunah khua lum lutuk a. Tlai lampang leh zing lampang hnathawh nuam viau in ka ring. A chhak mual hi huan nghet a awm bawk a khi. Khi lampang hian lo la inzar pharh duai mai a khi. Ahh khi lampang te pawh kan la kal zel ang helai atang hian an chho a hei. Heta tang hian thian. Aw helai thlam hi ka hre lo a hei saw a piah ami saw Pu Chhana te kuari thlam kha ania Pu Biakthanga te Pu Biakthanga. Khi tak hi thlam a la awm chho zel mai a khi lampang khi la nei chho zel a ni hei kawng chhak lamah kan chho a hi thlam pawn nei tha hlawm khawp mai hmuh nawm khawp mai kumin kan khaw lo thlam chu thlam sak hin uluk khawp mai a fel fai tharh mai a tuna kan awmna te pawh hi hei a nuam khawp mai an thlam sak hi hei hahdam thlak. A ban vel te hian en ula hei a dik thlarh thlarh mai a ni chung te hi inthiarna pawh a dak nalh khawp mai saw office te nau zawk a nih saw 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 eee hahdam thlak buh chin la thlak loh a sawhthing an ling a thenkhatin thenkhatin hei cha te an la hal zel a tikhan. Kumin chu a hring dep dup turah beisei ang aw kumin lo chu hmuhnawm turah ngai ang. Hei thlam neitute ka hre leh tawh lo helai lo nei te hi buaithlak thin a ni e scan a tlawh tih kha lo hria ang che aw in hmuh nih chuan hei ka tlawh ve ania kan thlam hi rawn tlawh lo a kan lo i rawn kal lo a te kha in ti leh ang e ka tlawh ngei a ni kan la kal zel ang. Helai hianin thing an lo dawh a sedai bawng dai sedai te kan tia bawng dai a ni lo a hei hi hei thing dawh kai a nia ko pangah khan an rem hre khawp mai hei an chho zel ang khi lampangah pawh khian lo a la awm zel a phulen hi kan van nei khawp mai a hei motor a tlang zel mai a lo tinah hianin a hahdam thlak em em mai a ni lam hla deuh pawh nei tan pawn a lehlan zung zung thei a hei hengah pawh hian pick up service a kal reng mai a ni tihian an full daih zel mai a ni kal lampang leh haw lampang hi. Ramte khuan thlam a nei zau khawp mai pu Ramte khuan khu a hmuh nawm dawn a ni chhak hi kawngpui a nia kawngpui hei main road lu lampangah kan chho a. Ai chu kawng hlui a nih duh hmel khawp mai kawngpui chhak daih a kan awm tawh tunah hian kan chho zel a a theih chin chin kan en ang thlam ho hi khua thim tep tawh tunah hian. Thaw lian duh hle mai kawngpui reng an chho chak tawh khawp mai hei hei hi thlam a lo awm a chak pawh la thar hlawm mai a khu vawiinah a luhka hun ta a nih ka ring dapin a la thar em mai khu an la hal lo an la ti fel lo. An do ve thlap a khu chu kawngkhar hlui an ring a tute thlam nge ka hre leh chuang miah lo a hei chhak lampangah kawngpui chhak daih kan awm a balhla hmun balhla hmun mual lampangah khanin hei hi huan nghet ni awm tak a ni kan chhak ami hi thim deuh tawh a khi office nge bag te. Kan tei lut lawk ang. Chhunah ni sa lutuk a hman chiah lo a tlai ah ka kal a hei aa fan hawi a tih loh chuan. A boruak a nuam tawk chauh zawk a nih hi. A boruak hi hawi tho ven nan leh a boruak a tha lo. Hei a awmna hi e nuam dawn khawp mai a an thlam chu thli dawng khawp mai. Thapui rang tlai deuh tawh a pawt chuk mai ni hi thlam a ka thu thah dam veng veng hnuin hei kaw zai kan rel mek a tun tum atan chuan kan video kha tih zawng kha ni mai se ka video te min rawn thlir sak ula a en lo te pawh min lo en sak zel turin inkhawngaihna ka rawn ngen a ni. He lampang lo hi hmuhnawm leh dawn a next a lehpek video ah chuanin ai hmuhnawm zawk leh a zau zawk fan kan tum ang a kan rawn let leh vat ang aw thlir tute in zavaiin bye bye phawt ule.